Aww hello chibai vek ule vawiin hi sanghnih 25 September ni khat bar thla kan lo kai leh ta ka subscriber te viewer te in za vaiin chibai vek ule tunah hian Aizawl city park ah pangpar zuar association te chuan fair kan nei tan mek a aw chuan. Ahh mi zawng zawng hemi fair ah hian fair chim turin ka sawm vek cheu ni aw ka thutna lai a hmasa berin ka lo ti lang anga tin thiante thutna te ka rawn ti lang zel ang aw. Aw chibai vek ule hei e khai a va mawi ve tiraw i lo thleng chauh mi e i va nei mawi ve aw chuan hei banner kan la tar lo ni city park. Ah hianin in lo lut anga aw M and N family Mawite Zonuni channel atang ka lo lawm chauh a tichuan tunah chuanin city park a lo kal te ril tram in in awm tawh bik dawn lo a ni heti laiah hian ei leh in aw ih order tur duh tawkin a awm dawn a chu chu hei tah hian restaurant a lo awm a hetah gate luh tirh vei lamah aw tah chuan ei leh in te pawh awm dawn a ni. An ka thutna lai te ka rawn kawh hmuh ang chung a tah hianin ka thiante aw sarite unau tah hian an thu a thil an nei tha em em mai a ni hei hi duar fan mi hnah sin hi aw hnah sin kut te pawh kan lo thleng dawn tawh a hei hi duar fan nia hei a bula mi hi eng nge hi lavender engzat nge eh lavender te petunia te umm statis khawnge statis tiak hei hi engzat man nge tiak khat eh hei statis tiak te pawh a awm a umm ka subscriber te khanin ah min lo thawn rawh in tih pawhin tlem a zawng hlep in ka lo thawn ang chu a chhan chu a packing te a ngai ve a aw aw tikhanin ka seat kha he ti lai in hawi phei anga hei ti hian gate atangin in hawi phei anga ahh vei lamah hian hei tung aw tum hnah tum kung hnuaiah hian nihliap te a lo inzar ang aw dihliap aw tah hian ahh in lo lut dawn nia chuan aw ih tah hianin ka seat a awm a ni mahse ka la inrem lo va tah hian china doll tah hian ka china doll remna tur a nia ka la dah awl a maw aw hei peace lily lian pui mai hi ka keng a maw a lian lutuk a pawt te mawi em em mai a aw fiddles te anthurium te maw e khai hei fiddles hi an zik a van chhuak hnem em em ka hmuh loh hlanin hei zik a nei teuh mai aw. Umm chuan hei ka seat ah hian hmarcha te van kawk a awm a ni aw hmarcha te te inpeisian te aw chuan petunia te tichuanin geranium maw tah hian iskut tiak te hi ka keng a ni ka iskut hi aw zung ngah khawp mai a iskut hi tomato bawm ah te hian han dah ila maw an rah duh em em mai a iskut tiak te hi ka keng bawk a tichuan umm. Hei ka seat phei zei zei a ni a he khai Isua thinlung te hei ahh Jerusalem daisy hi tam em em mai bawk a maw aw umm chuan tah hian ih tah hianin mums te mums hi an kuhmum nasa khawp mai a hei chrysanthemums kha hei kuhmum. A eng te a pink te maw a var te chi hrang hrang a awm a tah hianin aw hei hi ka seat a ni aw ka seat ah hian in lo kal anga aw tichuan midang seat kan ti lang leh ang aw chuan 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 hetah hian rose ka nei aw rose a mawi em em mai a chuan jasmine te z plant te hei rose hi te chi te pawh ka nei a ni aw umm mawi em em mai a aw ka rose pakhat ka tih lan zuai kha ka hralh ta a ka hralh nghal a tunah khan chuan ti hianin aw kha kha za hi blue daisy aw za in a mawi tawp a gate bulah sawn min dah sak thei tiraw thei e aw. Panga khami sang kha aw aw umm An blue daisy aw saw lai rose nen sawn helai rose mal khat nen khan hei blue daisy kan dah dawn a. Pakhat chauh mi lak dawn panga hi la la. Hei min dawr a lawmawm khawp mai. Hei dil hi nalh deuh ka duh a mahse a thing em tawh hi chu. Ui a thing thlawt lo en teh maw hei tunah hei ka phun na rei tawh ta ni chu thu hrem a zung khu hei zi kan rawn chhuah thar em hi sangkhat chauh in la rawh aw duh chuan ti thang vak thei a mahse sangkhat lek chuan tlawm ei ti tawp in dah tawp la hriam ih entir nan tukverh hnaih ah te dah la maw chuanin. A zung eh engtin nge ka tih ang amah te hi ih tui pek zeuh zeuh kha ni mai aw ka lo dah phei ang aw hei min dawr a aw hei kan dah phei ang e aw aw hei gate bulah kan chhawp sak ang e ka buai lutuk erawh aw ka video aw hei min dawr a cathedral te blue daisy te aw. Ka van lawm tak e. Helai hian China doll nalh tawk mai a awm bawk a hei a te ber atanga lian ber thleng a awm a aw aw e helai croton hi a van mawi em em ve mapui engzah man tur nge sanga sanga maw nalh em a nih hi tiraw e thei mawi lutuk umm aw a nih chu. E khai hei. E aw aw aw. In peisian kha min lo pek mapui. Aw ti hianin kan la inthiar lut kim lo a ni tunah hian aw. Kan la zuai zuai ang. Hei hi ih a hmuh a va nuam lo ve te pawhin ti maithei khua a thim tep tawh a. Hei China doll te reuh te te. Mapui engzat man tur nge China doll hi? E va tha ve. A size a tha bawk sia ka duh reuh tawp zathum hei hi China doll zathum man chauh a aw hei hi he khai ka bulah in lo kal ang a khawi nge China doll zathum man kha in lo ti dawn nia aw aw Mapui hei China doll kha min pek la ka duh nen hei lai mi hi hei pathum te kha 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 emi te pathum hi aw um aw aw chuan heta hi plants cute deuh deuh te reuh te te sawmnga man lek lek te pawh kan nei a ni aw tunah hian tlangval Jacob-a dawr kan ti lang ang aw. Thil a va han nei sial hlawrh hlawrh leh pek em Christmas par te ice pan glitters te valentino te maw chi hrang hrang hei engah mah hman mask kan hmang dawn a ni awm hi a tiraw Marin hetah hian china doll chi hrang hrang a awm bawk a aw e khai a van duhawm hlawm tak em in lo kal anga. Ahh city park ah Aizawl city park ah khanin in lo lut ang a aw hei thil chi hrang hrang kan nei a aglonema te eee thil hi a van tam tak em umm kan la inchhawp kim lo chung pawn kan nei mawi em em mai ni aw ah hian ahh eng nge khah kan sawi mai dawn a kan theihnghilh camellia aw camellia hei hi camellia hi a mawi em em kuh mum teuh mai a maw hei thla sik chho dawn a eee khai camellia hi Mizoram ah a par tha thei aw chhan chu vur kan khi lai zeuh zeuh ang a vur tui kan pe thin ang a zing leh tlai ah aw vur. a khal te kan dah ang a camellia hi ahh hei a kung hi a kung puitling a ni a hei sanga man a ni awm e aw ka risk a nih chu chuan heti lai hian zik sen a awm bawk a umm pencil pine te a awm a ficus te croton chi hrang hrang a awm bawk a ni tah hian aw eee khai a va han mawi hlawm tak em umm. Hei croton chi hrang hrang a eng te sen te aw chi hrang hrang tah hian lei tur a awm a ni aw chuan heti lai hian saron hei a darna te pawh lo par a nih hi hei saron a darna chi hrang hrang a ni a saron te zet zet te aglonema te ah china doll te. Eee khai an van duh awm em hei china doll pawt sa te pawt lo te thli an thaw har har a ah a nuam a ni aw. Chuan daisy te maw petunia te a va tam em umm. Khan i hal char char dawn ni. Aw tah hian hei lehkha chhia kan hal aw thosi muh pahin umm hetah hian a hruai dawr a hruai dawr a ni a chi hrang hrang a nei a a hruai hian a hruai hian ngaw a siam leh tawh a ni hi forest ram a siam leh ta a. Eee khai thil kan van ngah tak em umm in lo kal anga city park ah in duh duh in lo thing dawn a ni hei hi engzah man nge a hruai dop hi sial ve umm te hi dop. Hetah hian china doll a te ber atangin a lian ber thleng lei tur kan nei bawk aw an lo kal ang a lei tur chi hrang hrang a awm dawn a ni vawiin chu ka rawn ti luk lak aw uluk takin thla ka la hman lo a chhan chu kan inthiar luh ni a nih vangin kan buai em em mai a min lo hrethiam dawn nia. Hi Saikas a mi Numai Saikas a mi a fa nalh ve hi Saikas mawi deuh a awm bawk a ni chuan hetah hian far bial chi hrang hrang a awm bawk a chuan fiddles hnah hlai chi a awm bawk a ni aw hei hi Numai dawr ka thiannu dawr a ni a China doll te peace lily te. Anthurium mawi hlawrh hlawrh mai a awm bawk a kalenchaw te pawh a awm a nih hi hei kalenchaw hi mawi em em mai a hei aw kalenchaw ih kalenchaw hi i nei em in tih kha aw kalenchaw hi a lo thleng a umm mawi em em mai a hei a var phei chu duhthusam in a mawi a nih hi kalenchaw hi maw aw. Aw tihian kan la luk lak ang a aw heti lamah hian aglonema lian pui pui bon over a awm bawk a aw hei fiddles te ah cobra fan te umm aglonema te reuh te te chi te pawh a awm a a hmunah lo kal ula in duh duh in lo thing dawn nia umm. Chuan hetah hian china doll bawk hi a awm a.